Ka channel thir tu te chi bai ule ka video te lo ena ka channel lo subscribe theu turin kan han yan chewa video lo thir thin tu ten in lo tangkai pui nge kan bei se a har sat na le zo na nei te chuan comment lama zo thei reng kan i bokani ole tun tunga hian phone number kan save kan delete to nuwa WhatsApp la lang tlat mai siam dan kan soi don en tinan hemi number hi hi WhatsApp chon ti hian kala mu thei WhatsApp chon la in save ani amai ro chu hemi ka phone contact a hian hey ein save to mi lo a bo vek to ni hemi ya ka delete vek to amai ro chu WhatsApp a hian ala lang tatlat mai sia chu eng tia siam tur nge niang tia kha kan soi tur chu ania kami phone contact lang to si lo ka he ti hian WhatsApp contact a hian alaron lang thlat mai ni ama sabira chon WhatsApp aron lang kha tiang kan han honganga ti chon junglama an ming zona hian kan han select le don ani an mani ming zona ti chuan helai asir kila dinglam sira hian dot pathum oma hei menu ani ta hian kan han metanga view in address book ti hi oma hei kan select don ni view in address book ti chuan hei alo lang le ta heta hian han ani la hei WhatsApp a hian number alo la in save ani ni ti chuan heta chunglama hian dot pathuma kan metanga delete contact kan ti mai don ani delete contact kan han tianga ti chuan kan delete anga ole ti khan kan delete zo ta kan en le chin don ani contact a hian kan han lu tanga engma result lang talova ti khan kan phone atangin kami number zong kha kim takin kan delete ta tina alo ni ta ni kha WhatsApp kon ngani phone na contact kan delete to WhatsApp la lang tlat si te siam dan ania kan an phone number kan delete to nuwa kan status la en thei tlat te khatiang ang chi te an lo om chuan kan du lo bani chuan khatiang manga an number kha zon chu a delete tur ani ti kha kan han sai ni sela channel thir tu zong te in lo tang kai pui ne ban dei se